Inkhawm ban aw laiin hemi silai pakhat zawkah hianin hold over dan tur te kha ka set tha lawk dawn a chu chu kan record mai mai ang a a dial te ang chi te pawh kha kan ti tawh a manual a dial kan bel te stylo pro hmang te pawh kan ti a ballistic calculator maw tiang ang khan. Ih mi tam zawk in scope dial bawrh bawrh ngam hi kan nei thei lo a i ti mai ang tlang deuhin ih a lo to a to pawh tin a man lak loh ho entir nana sing hnih ti man vel te pawh han dial ve ngawt ngawt ngam a awm a amaherawh chu meter 50 60 70 a pelh tawh hnu an dial let leh hianin su kha a awm thin ta a ti a ni lem lo a 50 60 thleng vel lek dial te kha chu ngam ve mai a full revolution khat an kal a dial let leh a. Zuang ta tlat hi a awm ta. Chung ho te chu dial ngam lo a ngaih tur a ni. Adjust nan bak hmang lo mai ula. Chutiang ah chuan hold over kha kan englo dawn ta. Hei pawh hi hold over turin kan siam dawn a ni. Hmasa berah awlsam nan masking tape hi kan chep bung phawt ang a. Tihian a pangah hian ka bel ang a. Tihian kan bel ang a. Chuan pencil hmangin kan ziak leh mai ang. A cross hair lem hi ka ziak mai zel a. Hei chu MOA cross hair generic mil dot ho ang kan tih ang chi maw ih hash dot hash dot tih ang chi kha a ni mai ta awlsam ang reng a. Tihian distance hrang hrang kan kap thin ang a bikin kan hriat tur chu ka sawi ang khan meter 20 khat 20 tih velah ka zero theih nge 24 hnih ngai velah maw chumi nih chuan a meter in sawi leh hriatthiam zawk nan Meter 25, 30, 30, 40 thleng vel hi chu a tin tawp theih thin a, a tin tawp theih kan ti khanin a center point kan tih mai a, ah hi chuan a va fuh chiah chiah lo ta, tlem te drop a amaherawh chuan inch chanve aia a drop tlem kha chuan tin tawp theih ang a ni mai ta zero distance te. Tin a zero distance kan tih khanin a pawimawh leh em em a chu hemi a scope height a him ta, heng te pawh hi inch khat leh chanve. Velen ta scope height hi a pel hret a chhe te in 1.7 tih vel ta hemi barrel lai tak atanga scope lai tak hi a ni ta inch khat leh a chanve a pel hret a 1.7273 tih vel ta ka chiang chiah ta lo ke teh nawn leh lo chuan chutiang chiah in chu chu ka thlan kher kher thin a chhan chu a ni ta. Hei te pawh hi a ni ta. Barrel center, center to center hi inch khat leh point 70, 75 tih vel a ni ta. Chumi ka thlan kher kher a, FPS hi zariat bawr vel a ka dah a, zariat 50 te pawh a ni phang chu. Zariat 50 chho te, zariat atang zariat 50 chho ka dah a. 20 meter iat 24 leh hnih a inkar vel leh chu a chiah chiah lo in maw bawr vel chu kei chuan iat thlir ka hmang thin avangin 25 year tah ka zero ta a, chu chu meter chuan meter 20 leh point tlem an ta tih vel an chho ta in ka hria umm chu chu ni ta iat kan hman duh a chhan pawh iat khat chu fit thum a ni mai ta meter khat chu fit thum leh inch laklawh deuh point laklawh deuh deuh kha a awm ta inch hnih inch thum han tih pawp pawh a lo dik lo point tlem an awm zel zel ta amaherawhchu chu iat kha fit a nih chuan fit thum fit ruk fit kua a ni kal vak avangin Iat ka hmang a, thil reng reng a chhut a nuam zawk a, chuvang iat hmang ka nia keimah ah chuan chu chu iat ka hman chhan a ni. Aw chuan hei hi kan kap chhin ang. Awle awle tiang kan kap nghal mai ang a, keimah langa tih kan tum a scope kem vuah a tih kha tum a nia, amaherawhchu ka scope kem leh tuna ka scope hman hi a inmil tlat lo va hemi rifle te mi hi pakhat zawk ami hi chuvang chuan a inmil miah loh chuanin. Kan kap pawp ang a, kan sawi fiah mai ang chu. Tichuan saw saw 40 a ni ta, a hnuai zawk saw ka kap ang a, ka thai sen saw, a sen a ka thai saw ka kap pawp ang a, ka tin pawp ang a, chuan. Chuta tang chuan engzat nge a drop tih ang chi kha kan chhinchhiang a kha kan ziak zel ang. Sawmli ah pawh a ngaiah kan tin anga sawmnga ah pawh a laiah sawmruk ah pawh sawmsarih ah pawh a laiah char char kan tin ang. Umm a awm tawk chu hriat mai tikhan kan ziak nghal zel ang tikhan sawmli kan ziak zo va lingah kan her thla leh ang. Aw tikhan a hriat leh a linga tikhan sawmruk ah aih linga sawmnga kan la leh ang. Umm sawmnga panga kan kap leh nghal ang. Meter sawmnga chin vel hetiang a kah chuanin group tha thar a nih hi. Eh ka va then nasa ve mahse pawilo a elevation kan en tho a saw saw target chu inchi hnih a nia a group a en dawn chuan chhe khawp mai amaherawhchu chu ka kah dan hi bipod te nena ti thlap a nih lem loh vang hian harsa ve bawk a pawh ni se ka hrethiam tho a a drop dan chin kha. Ka kah dan hi a harsa zek a ni tih kha kan ti lang ve reng reng e. Meter 60. Umm tikhan 60 kan ziak leh thei a. Ruk nga kan kap leh nghal ang. Sawmsarih thleng kan kap dawn a ni. GM 10 22 caliber kha a ni. Tihian kan ti dawn ta a ni. Sawmli, linga, sawmnga, nganga, sawmruk, ruknga, sawmsarih tikhan tunah chuan sawmsarih thleng chauh kan ti rih ang. A chhan chu khua a thim dawn tawh a, eh tlai lamah ka va kah chhunzawm avangin engpawh ni se tikhan kan duh tawk rih ang.